Chibai ule. Pathian khawngaihna avangin June ni kua nilai ni kan lo thleng leh ta a. Kan Pathian thu zir lai chanchin tha Johana ziak kha kan chhunzawm leh ang a. Vawiinah chuan bung khat chang 24 atanga 42 kan zir dawn a ni. Kan thupui atan Messia kan hmu ta tih chang 41 na hi a ni ang a. Juda ten Messia an beisei thu leh an beisei dan chi hrang hrang nimin lamah khan kan zir tawh a. Puithiam te leh Levia chi te, Farisai te leh Sadukai te chuan Messia chu bei theih sei tho mah se an mit tih delhin a awm pawh a ni thei a. An lo chan dan leh an lo Chik vel dan atangin Messia hmuh ngaihna a awm lo. Pathian atanga thil tih theihna ropui tak nena lo chhuak tur a ni, an ti a. Isua chu thil tih theihna ropui tak nen lo chhuakin dam lo te ti dama ram huai te hnawt chhuak a. Mahse, ram huai a zawl a ni. A chhinchhiahna tih te pawh hi ramhuai lal Beelzebula vanga tih mai mai a ni, an ti tlat si a. Davida thla atanga lal lo kal tur a ni, an ti a. Josefa chu Davida thla Davida khawpui Bethlehem a mi a ni tih an hria a. Mahse, Messia chu a lo kal hunah chuan tumah na lo chhuahna an hre lo vang, an ti leh daih a. Nazareth-a sei lian a ni tih an hria a, Nazareth-ah thil tha chhuak thei ngai em ni an ti leh bawk si a. Messiah hi a lo kal tak tak ang a, Juda-te sakhua a an chanvo sang tak hi a rawn paih bo sak ang tih te pawh an hlau a ni mahna. Chuvangin Messiah nghak fan fan e ti lovin ni lo hram se an duh zawk mah a ni tih a lang chiang khawp mai. Chutih laiin Johana zirtir, Johana thusawi avanga Isua zui ta Andria, Simon Petera unaupa chuan Petera hnenah, Messia kan hmu ta, a ti hmak ve thung a. Tin, Samari hmeichhia Sukar hmuna tui chawi a lo kal chuanin Messia Krista an tih chu a lo kal hunah engkim min la hrilh ang, a ti a. Isua nena an inbiak zawh hnuah khuaah a lut a, khua mite hnenah chuan a thih mi hmuh chanchin chu a va hrilh a. A khawnawtin chu mi hmu tur chuan an lo kal a, chuan keimahni ngeiin a thu kan hria a, He mi hi khawvel chhandamtu a ni ngei tih kan hre ta, an ti hmiah mai a, Johana Bungli chang 42 ah khan. Messia a nihna pawmtute chu mi vannei an ni. Johana chu Jerusalem atanga lo kal ten tu ngei nih tia an zawh an zawh tukah chuan zingah a lam pana Isua lo kal a hmu a. A kianga awm zawng zawng te hnenah chuan, En teh u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw, tiin a chanchin a lo sawi a. Johana ang hian keini pawh khawvelah hian Pathian lama kan tih tur pawimawh ber mai chu mite hnena Isua kawh hmuh hi a ni. Kan rawngbawlna hi Isua in kan tan anga Isua in a tawp tur a ni. Johana hi zawl neih anga thil chi hrang hrang lo thleng tur te puang lawk tur a ruat a ni lo va. Messia, Krista hmaah kawng siam tur a tirh mai a ni a. Mite hnena Isua kawhhmuh chu a lo kal chhan pawimawh ber chu a ni. Isua a lo kal huna a hriat theihna tur chhinchhiahna hriattir a ni a, chu chu a lu chunga thu ro fu a ni. Chu chu baptisma a chantirna hmunah ngei khan a lo thleng ta a. Isua chunga thu ro fu chu a hmu a, chu ngei chu tui ni lo, Thlarau Thianghlim zawka mite baptistu tur chu a ni tih hrilh in a awm a. Chu chu a hmuh tawh avangin ringhlel miah lovin Isua chu Messia, Juda te beisei lo kal tura chu a ni tih a puang a. Mite hnenah chauh ni lovin amah zuitu a zirtirte hnenah ngei pawh Isua zawk hi a kawhhmuh zel a ni. A tuk lehah chuan Baptistu Johana a ding a, Isua vei vak lai a hmu a, a zirtir pahnih a bula awmte hnenah chuan, En teh u, Pathian beram no saw, a ti a. Chutih lai taka a zirtirte pahnih lo awm ve chu. An zirtirtuin Isua chanchin a sawi dan chuan a hneh avangin Johana kalsanin Isua chuan zui ta zawk a ni tih Bible-in min hrilh a, chang 37 ah khan. Johana ropui em em na chu a inngaihtlawmna leh ama zirtirte ngei ngei hnenah pawh amah kalsana an zui duhna tur khawpa Isua chanchin a sawi thin hi a ni. Keimah ni lan lohna tur khawpin Isua chanchin hi kan sawi ve thin em? Min ngainatute hnenah Isua kan kawhhmuh tak meuh em? Judaten an nghah Messia lo kal chu an hai a, Khawvel chhandamna tura Pathian ruat kawng chu a inhawn phah ta a. Judate beisei Lalram chu a tlawlh ta a. Amah ringtu apiangte thinlungah chatuan Lalram a dinsak ta zawk a. Chu chatuan Lalram neitute kan ni ve hi kan van nei hle a ni. Judaten Messia an hmu thei lo va, keini erawh chuan Messia Chatuan Lalram kan thinlunga min dinsaktu chu kan hmu ta a nih hi. A va lawmawm em! Lalpa che fakin awm rawh se. Amen.